Pathian chibai bawkin Pathianin ngaithla thu lawm fo ula bang lovin tawngtai ula engkimah lawm tur chu rawh u. Chu chu nangmahni lam thu-ah Krista Isua chuan Pathian duhzawng a ni si a. Thlarau chu ti mak suh ula, thu hrilh te hmu chhit suh u, engkim hria zawk ula, a tha piang pawm tlat ula, sual tinreng lakah inhliar fihlim rawh u. Tin, remna Pathian ngei chuan inpungin ti thianghlim cheu rawh se. Tin, in thlarau leh in rilru leh in taksa chu kan Lalpa Isua Krista lo kal hunah chuan sawisel bawka a puma humhlimin awm rawh se. A kotu cheu chu a thianghlim a, tih pawh a ti bawk ang. A thu Lalpan kan la tan mai min sawm sa rawh se. Amen. Pathian nge kan inkai u. Lalpa hun tha tak mai min pe a, Vairei lo kal zawng zawng te thlarauin min kawl a, kan thil te engkim hi ropui nan min hman sak la, kan thuhriltu te enbuatsaihna te tih famkim sak la, thlarauin nangin min pui la, lo kal zawng zawng te tana chaw tak kan hmuh kheuh theihna turin amah hmangaih hnathawh kan in hmuh tir a, ka daina kan inkhawm min kaihruai turin Lal Isua hmangin kan dil e. Amen. Lehkhaah chuan biaktu zawng ila thu kan hriat tur te min han rawn sak se la. Hei inkhawmna hmun tha kan han nei leh thei a, inkhawm thei a Pathian in hriselna min pek lai leh boruak tha tak mai inkhawmna hun kan nei lai hian inkhawm hi ngai pawimawh ila. Hei zanah kan tha viau a, hei Pathian hi zan vek sawn sawi tawh khan I kan kohhran hun ruatna te leh tupa chhung leh thil pawimawh, kohhrana thil pawimawh kan puan zan hi ni a, kohhran tanin a pawimawh em em leh zual a ni. Zanah hian hei kan koh bial kohhran pavalai pawl ruat programme-in Phaizau lamah hun an hmang a, kan kohhran atang pawhin pavalai hruaitute leh member sawm lai an chhuk thla ve a, chuvang chuan pavalai lam nen kan hmuh phah deuh ni te pawn a hriat e. Zanah hian kan thuhriltu tur hi Awal an tawngpui a, a nia kan hriat angin a ni hi Synod Mission Board kaltlanga Malsuria Evangelist-a awm mek a ni a, kan kohhranin kan Evangelist leh chhunte ni bawk a, rawn haw ta tirh chu kal chhuak kan chhuang viau a, tawngtaina pawh kan dilpui nasa a, ani hi kan inah rawngbawltu ah helai hian chang thei an remchak thei lo an hle a, Solomon rawngbawlna lam te pawh tul a tiang kha a an report tel bawk sela a tha awm e. Ka leh hun ruatna nilai zan November ni 15 tantu Pi Nula Sin Thangmawi thupui Synod Department hrang hrang hotute thupui hawngtu Bial Rawngmuri Ni 18 in rinni zan Thawngtai Rual leh Thuhrin Tantu Pu Jonathan Lalnunzawma Thuhriltu Pi Lalthar Zeli Ni 19 Pathianni Chawhma Sunday School Tantu PS Lalthanmuri Zirlai Bible chhiar turin tlangval Bobby Zothansanga Chawhnu inkhawm tantu Pi Lalbuakliani Thuhriltu Pu Andrew Lalthanawma zanah thuhriltu upa Andrew Kualna a ni ang. KTP inkhawm naktuk zan hruaitu Pu Lalduma Sailo, Tantu nula Zonunpuii, Khawlam Khamtu nula Lalrinzuali leh nula Elisia Lalthanzami, Lalthanzuali. Krista nun Pu Lalrinchhana hla se, Thaw leh zan, Kohhran leh Chinkhawm. Ka puan tawng hian hemi zan hian lo sir Kohhran hmeichhia ten an rawn tawk dawn a. Program hi hruaitu PC Lalthankhumi tantu PT Mals PC Lalthankhumi Bazar Veng tantu PT Malsawmi Lungsir Kohhran hmeichhia thusawitu PR Nuthangi Lungsir Kohhran hmeichhia Zaipawl hi Lungsir Kohhran hmeichhia leh Bazar Veng Kohhran hmeichhia te awm anga tin Female Voice hi Lungsir Kohhran hmeichhia tangin an bawk ang. Hla hruaitu turte Pu Laldinpuia, Tlangval H Lalsawnliana, Pu Lalrinchhana Hraise. Keyboardist tlangval Bill Hmangaih Tluanga, Controller duty thawkte Pu C Biaktanpuia leh tlangval Israel Lal Hmangaiha ah hian kohhran hmeichhia te tam thiam berin khawm tumila tin heng duty control room leh hla hruaitu band tih te hi tih hman hram pawh tumila kan thei dawn lo anih chuan in hriat tir vial a, midang rual leh te pawh kha a tha awm e. Chuvangin ai pawimawh tlang ila hei zai tlang ila ni dawn e, nge ni sang khat lam te pawh a ngai mai thei a, a chuanin heti tak tak rual chawi lo turin kan insawn a. Ni 17 zirtawp zan Kohhran Pavalai pawl inkhawm hruaitu Pu Vina Nunsiama tantu Pu MS Lungliana, Thawhlam dawntu Pu Raymond Lalnuntluanga, Saw Sermon Pu Lalrinsanga leh Pu Lalthengliana. Zing tawngtai inkhawm hruaitu turte Thawhtan ni naktuk zingah Upa Arun Hmangaih thaw leh zing Pu Pi Lalramhluna, Nilai ni zing Pi Rammawi, Ninga ni zing Pu Lalrammawia, Zirtawr ni Tlangval Kuaizela, Inrin ni Pi Zaimawi, Pathian ni Upa Arun Lalrotluanga. Pathian ni lo thleng tur hi Pathian ram sum leh sum dang te kan lak khawm hun kha lo ni leh ta a. Kohhran mipui te leh Finance Committee te khan lo thlir a tha awm e. Tin naktuk zanah hian Kohhran Committee khat a thut khawm an nei dawn a, thu teh lo tur mai chuan teh lo thei e. Inlei tur December ni khat chhunlar 12 tlangval Bial Chhankima, Pu Lalrinsa Sanga fapa leh nula Thelma Arzunmawi upa Arlal Enzava inven fanu te Kohhran dan thianghlim biakin hawngin an kohhranah hian an innei dawn a ni. Kohhran tlang hi naktuk zingah la haw deuh mai a awm a, khumi step an tihna tur bim te chu zing karah a hna tam lo a, mahse tih hmanhmawh ngai si a, chuvangin naktuk zing karah hian hnatlang a kai la a tha awm e. Hei cement kha hmanni ah lo awm lo a, rum chauh a awm a, bag khat Cement pawh bag khat bak a ngai lo va, cement bag khat hi Puiskar Hmingliana a rawn thawh dawn a ni. Naktuk zinga kan hman tur cement bag khat hi chungah an lawm leh a ni. Bazar veng Kohhran Masi Sangati a vawi tawh hnuah Committee nei a ni a, chuta thurel tlangpui chu Masi Sangati Bazar veng Kohhran te Tut Area Masi Sangati mi vawi nihna ni 17 atanga 19 November 2023 Buatsaih leng Dinthar Kohhran biakina nei turah hian kal ve ni se ti a ni a. Tah hian report pek te ngai dawn a, tin inrinni chawhnuah hian chanvo te min pe a. Inrinni chawhnu ah hian inkhawm tantu ah kan Kohhran Masjid Sangati atangin an rawn pe ve ta hian PCR an pumi tantu atan ruat a ni. Tin, hemi hmang tur hian kan Kohhran huam chhunga hnam dang inti vela hnam dang unaute kal thei tura zawnkhawm ni se tih a ni a, tin Kohhran mite pawh a chhimlu leh tawlhawm thei chu a kal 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 tur hmun a insawn a ni e. Pathian hian thil pek te kan rawn khawm dawn a, kan lak khawm chhungin Pathian chawimawnna hna kan thlah ang a, hna number 187na Isua kraws mat tak chungah khan ropuina ram thi ka hmuhin ka hlawk na ber ka ngai leh va, ka pawimawhna a ngai tlawm a, 187na Rosaina Mutuni ka rawn inkhawm ten an lakkhawm sak zel a. Kan thil pek te mahni tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber, khawngaihna ropui tak min chantir a, zaina inthianghlim a lo kal ten i malsawmna kan rawn atangin thil pek kan rawn la khawm leh ta a. Heng kan thil pek te leh keimahni te i ropuina turin Lal Isua Krista hmingin kan rawn hlan e. Amen. Missionary a chhuak kan rawn tlawmpui a, an buai dawn a ni a, an ngaihthlak ang khan sawti laia han sawi awm a a hriat te Thlahrung lovin sawi sela, an rawn hawn a chanchin te, thlalak an tlangpui te, khang thil te pawh kha sawi thei turah ngai ila, thuchah nei thlak bakah le tunah i lo sawm tawh hmu le. Sai Ufan ho te Mumbai Stock Exchange hmingin chibai an buk hmasa chu a, hei tun tum ka rawn zin hi leave lak a a ni tak a, ka lak na niin ka hria a, a bak hi chu hei ka nu te ka u te boral na avanga hei ka tiang a rawn Kal kha ka ni thin a, tun ṭuma chuan tlemin hun te kan nei ve deuh a, amaherawh chu kohhran ho te kan hriat tir lem lo va, amaherawh chu tiang hun ṭha tak mai te Pathian i za hi hun ṭha thuhriltu tan chuan hun ṭha a ngaih te a ni a, zaina hun ṭha tak mai te kohhran ho committee te hian an pe a, ka lawm hle mai a, ka huphurh a, amaherawh chu ka lawm em em a ni tih kha kan sawi hmasa duh a, hei biakin He tharah ka vekhat sena tur a ni a, biakinn lam te khan rawn kal rawn haw te pawh ka chak ve em em a, amaherawh chu kan awmna hmun te na zir lova rawn haw zung zung te, kan kawng te na zir lova tin lirthei te han neih lem loh chuan han haw zung zung te kha thil harsa a ni a, helai rawn thlen dan pawh hi a to hle thin a ni, mahni enge ni kea ke te han neih loh chuan. Chutiang chu kan din a ni a, rawn haw te pawh hi ka chak ve em em thin a, programme emaw leh tham dawn ni te hian amaherawh chu enge ni kha kha kan nge ni tih ber tur pawh kha a ni tawh chuang lo va, amaherawh chu Kohhran ho ten tawngtaina nena enge ni min tawngtaina nasa tak mai min lo tawngtai pui thin avangin tun hun thleng thei te ka ni a. Hei, missionary te hi ka tia, ka rawn dawn thu te bik takin tawngtai puitu hi kan ngah bik hlein a hriat a, eng hmunah pawh khawi hmunah pawh ni sela, a li zah hian missionary te a hmasa pawlah hian a tawngtai te pawh hian kan awm thin tlangpui a, chungte avang chuan rawngbawlna te pawh chak vut vut angin lang lo mah sela hma kan sawn ve zel a ni. Tin, a thawka te pawh hrisêlna ṭha te pawh kan nei ve zel a, ṭawngṭaipuina zar kan zo zel a, ṭawngṭaipui chhan chu che tur pawn kan sawm duh che u a. Tin, hei ṭawngṭaipui ngaiah hian kan han chhiah tir a, kan han chhiah em em lo ang a, ṭawngṭaipui ngai em em a, tun hnua kan hriat tak chu Kohhran upa te, Pastor te niin kan hria a, an dinhmun te kan ngaihtuah a, Kawlampangah Kohhran Ah te, hei upa nihna te chu han chelh loh mai ila, upa nihna zawng zawng ang kha khawnmah chuan kan chelh vek a ni engkim mai. He lai entir nan kan chanvo neih te hi a pui thei khawp mai a. Meeting chairman kan tih inkhawm hruaitu thla khat chhung ka han nei a, a dawt chiah chawkidar ah khan tang han a chutiang te chu kan nei bul ni a, a sang te hnial te chanvo an awm reng reng lo a, chutiang te chu eng nge kan din khaw lamah chuan a ni a, hei. Pathian thu tak hi chu han sawi eng nge ni a hetiang han tih vak tur hi keimah atang chuan thiam pawh ka thiam lo a, kinah report te kan pe zawk zawk ang a, Pathian thu chu tawh tein han sawi kan tum dawn a ni. Hei report kum riat tha chu ka awm tawh a, tunah hian 2016 ah khan Mission Board hnuaiah an lan lut ve kha a ni a, tuna ka awmna ngai Malsuri ah hian ka la awm char char a. Malsuri hi Tlabung Zorin Pastor bial uam chhung a awm a ni a, Tlabung hming chu kan hre fur awm e, a hming a lar a, amaherawh chu hming lar ang hian changkang teh chiam lem lo va, hnam inchawhpawlh khawp mai an ni a. Dawr lian zawng zawng te pawh an hnam dang deuh vek an ni a, chutiang te chu tlabung bik an ni a, tin tlabungah khuan Zodin veng hrang hrang a awm a, Zodin pawh a tlang sang deuh hlek a awm a, ih a tlabung tlabung tih bik ho chu ruamah tuipui kamah an awm a, ih chutiang chu kan ni a, mi bialtu chu Zodin ih bial Zo Pastor Thuhmun chu Zodin Kohhran a ni a, tah chuan ih Kohhran puitling hi pathum pahnih an awm a, Tlabung Kohhran leh Zohma Kohhran an awm a. A bak lo chu Kohhran puitling lo bar Church an tih te, Prison Station leh Station chutiang chu kan ni vek lo va, Ramthar Field leh Pastoral, Mission leh Pastor angin a kal tawp a, chutiang chu kan ni duh a ni a. Pastor bial ah hian a hau tak ber angin maw tih te hian sawi fo thin a, Pastor awm tawh te leh hmun dang atang pawh pawhin chutiang chu dinhmun ni a, kalkawng te a inkarti hle mai a, kal te pawh harsa a ni. A changin lawng te kal a hmai a, changin ke te chutiang chu Pastor bial fang tur pawn enge ni khirh tak mai kha a ni a, chutiang khua chutiangah chuan kan awm a ni tunah chuan hei Malsuri Lunglei District a awm a ni a, ka thawh tirh a hmi post ka hriat tirh khan hei U Lalnela hian min rawn pe a, enge Malsuri tih kha Mizoram chhunga awm tih reng reng hi ka hre lo va, chutiang hi chu ni a, a khaw hming hi eng khua nge Mizoram chhunga awm dawn a ni tih te kha ka rilru ah chuan a awm a, Mizoram chhunga awm tih reng reng hi ka hre lo a ni. Amaherawh chu Malsuri Sora tih hi a tam khawp mai a, chakma tawng a ni a, lui hming lui tihna mai a ni a, Suri tih chu Sora tih pawh lui tihna tho a ni a, amaherawh chu gender kha a ni hrang ve deuh a. Chutiang te chu an a ni a. Chuan Malsuri hi tlabung atang khuan tuipui kha an ngai a, ih a kal tawh chu chuan kan hria kan vengah te pawh a rawn kal ih Pu Muana hi a awm lo va, ih a ni hi vawi thum ngawt a rawn kal tawh a. Dan chu ih vawi khat thu ang te Kohhran Ramthar Committee ang te leh KTP ih branch ang zawng khan rawn tawh kha a ni a. Rawn kal tawh chu kan awm a kan hria ang a, tlabung atang khuan ih tuipui kan kan a, tuipui kan ngai a ni a. Hmar lam pawh kan chho leh vang vang a, mar rara rah saw kan hnaih tawh zawk a ni kan tun i kan khua sawn kilometer 31 vel ka bung tang sawn a ni a, i thenkhat chuan 35 40 te an ti a, mahse keimah tehna atang chuan 31 bawr vel a ni a, kawng a tha lem lo va, motor chuan darkar hnih kal vel a ni a, mahse boat hian kan kal chuan lawnga kan kal chuan kual tui deuh vek a. Darkar nga te chuan a ngai a, tiang te chu Malsawia thlen nan a ngai a ni. Malsawia chu in tunah khuan 230 vel an awm a, amaherawh chu han inchhiar a, hei VC te pawhin an hre chiang chiah thei lo va, chhan chu in han sa a, lehlama hmun dang lo peng leh daih ang chi kha an tam khawp mai a, tin hmun zawl te phai zawl te an nih vang khuan inhriat chian lutuk te pawh pawh a har deuhin a har deuh ni lo tih te ngaihtuahna chuan an awm deuh a. ABC te pawhin an hre chiang hle thei lo ni. Tiang chu kan nen bun ni a. Tin, Malsuri khu sumdawnna hmun, bazarna hmun a ni a. Thil pawh awm kim ve ang reng khawp mai a. Kan tan pawh thil chak thaina lam te pawh awlsam em em a. Tlabung kawng chhiat lai te khan keini chu buai miah loin Bangla lam atang te khan kan la lut char char a. Pathian awmpuina malsawmna pawh kan dawng hle ni te pawn kan hria a ni. Chuan hei han sawi ta zel a, Malsuri pawh kum 1018 khan he rawngbawlna hi tan a ni a, tah chuan January sawm ni 17 1018 khan missionary pathum, staff nurse pakhat leh evangelist pahnih angin an zu lut a, tah chuan hmelhriat pawh kha an nei lem lo va, an luh tan tirah chuan mi ke in te kha an siam tha a, tikhan an luah lut ve tawh kha a ni a, chuan January June ni June thla ah khan school tan a ni a, school hi an luh tirh chuan naupang pahnih chauh an nei a, tunah hian school naupang hi 64 kan nei a, Malsuriah chuan school pali vel primary atang a awm a, 64 kan nei a, a nei tam ber kan ni a, a pa kha chu 30 leh tih vel chauh te pawh nei an ni a, tin Malsuriah pawh hei nge ni chakma te chu an hung chak tih te kha kan hriat dan a ni a, amaherawhchu chuan Malsuriah bik pawh a mak khawp mai, inthlah awm van hret hi a tam lo khawp mai a, sumdawng mi te pawh an nih vang te pawh a ni thei a, fa neih ve pawh a inzirtir deuh a intihhmuh ve deuh nge ni. An tel duhin kan dinhmun a ni a, naupang hi kan nei tam mawh khawp mai a, khu duh le bak kan tih Zodin bial chhungah theuh te pawh chuan Tlabung tlabung chak lawk a ni a, naupang an tam khawp mai a, 120 chuang an nei lai khan keini chuan 80 24 chauh kha kan nei a ni tin an lo pe khawp mai. Tin, school tunah hian school a thawk hi Evangelist pariat kan ni a, chuan a compound chhungah khuan compound ah kan awm a, compound ah hian Evangelist pakhat kan nei a, staff nurse pakhat kan nei bawk a, kan vaiin sawm kan nih chu. Chuan a thawktu chhungkua zawng zawng te nen an lungawm chuan chu an 21 vel kan ni a. Chuan kohhran member hi tunah hian kan chhiar inchhiar te a buai thlak khawp mai, active te hi an tam lem lo va. Tunah hian kohhran member hi 115 vel hian inchhiar a, hei pawh hi kumin kum tawp lampangah chuan pastor hova siam rem ngai nual kan nei dawn a. Chutiang chu chutin a thlak a thiam leh hluai mai thei bawk a. Chuan Kristian chhungkaw chhungkaw awm zat hi 37 an inven chhiar a, chu chu missionary te nena chhiar vekin keini te pawh hi single chu kan ni teuh a, single ni pathum kan awm a tawh thu a, chungte pawh chu chhungkua anga chhuk vek tho kan ni a. Ih awm hman hi 17 an ni a, chuan awm pawlhna kan tih ang hi in 20 an awm bawk a, hmai 37 kan nih chu. Tin, biak in a kohhran biak ah hian kan inkhawm dan tak pui hei ram thar hmun a ni a, a in ang lo khawp mai lai eng ni pastoral leh ram thar angah chuan keimahni kan duhin an lo ti danglam ve thin a, nilai zan hi thla khatah vui thei kan ni a, chutah pawh thupui te pawh kan han zir ve a, mahlo chu thupui zir pawh a kha chhang khat duh khawp mai a, ram thar leh zirlai bu kan zir a, chuan. A zan khatna hi a vawi khatna hi ti zawk ve a, hei kohhran mite inah kan inkhawm a, chuan a vawi hnihna hi biak inah a tawp ber zan, nilai zan tawp ber zan biak inah kan inkhawm thung a, chuan inrini zan te kan inkhawm a, chutah chuan eng nge ni sermon, short sermon hla zir tih te, tawngtai rual sharing tih te, kohhran kalphung hi kan inzirtir nasa khawp mai a, hei tunah nilai thupui bu te pawh hi Tha khawp mai a kei pawn kan zir lem lo nangin ka lei ni Presbyterian kan ni a, Presbyterian nih phung te kan hriat hma em em a ni. Keimahni bik ah tak phei chuan nupua tu ah phei chuan kan han hmu em em a, chutiang chuan hei hetiang hi a kal phung ang kha in rin zan te kan hian zir tih nasa khawp thin a, chuan Pathian hi chawhma chauh hi inkhawm kan nei a, zan inkhawm kan nei lo a, chawhma ah kan tlak vek a ni. Sunday school leh Zirlai leh sermon kan chhunzawm nghal a. KTP te leh Kohhran hmeichhia te pawh kan ding ve a, naupang chu sawi lutuk lo ila chuan rawngbawlna dang tih ah hian hei sawi tur tam tak a awm a, a bial kan hriat angin khaw lampang chu kan Kohhran mi kan tlem a, bial ah pawh loh theih loin missionary te min rawn pawt thin a, pawt thin te kan tel ngei ngei lai a. Chutiang deuh vang chuan nihna neuh neuh te pawh hi mimalah pawh ka ngah khawp mai a, an tawngtai puina pawh ka mamawh hle in an hria a, kan sawm leh duh cheu a. Hei kohhranah pawh naupang te duh lo chuan kohhran chairman nihna te ka han chelh ve tawh nin chu buaithlak thin khawp mai a, eng nge missionary senior tak tak te an nia thu han rel a. Mahni duh dan zawng te, a teh hawi zawng te, han sawi reng miah lo te, sawi dawng a kan lan tawn rawn phak fak fak tu te kha an tam thin a ni. Tak takin tawngtai pawina finna ka mamawh em em a, tawngtai pui thiam te kan hman te kha kan sawi leh duh a. Tin tunah hian keimah bik, mal bik ang han sawi ta zel ila, school ah hian hei senior in a kal ve deuh a, assistant headmaster angin kan awm ve a. Tah chuan ka lo hriat dan chuan assistant headmaster chuan Ih administration hi a khawih tel miah lo turah kan ngai a, amaherawhchu chu lo khawih tel chiang khawp mai a, kum naupang te kan ni a, mi hrang hrang khatiang han enkawl tur kha chuan a buai khawp mai a, tawngtai pawh a awm em em a ni. Ka hriat dan chuan thil ziak fel tu theuh turah ka inngai a, amah chu a lo ni lo khawp mai a, ih thil tam tak harsatna te pawh kan tawk thin a, a zawng khawp te chu han sawi lem lo ila harsatna kan tawk tih khan chiang mai awm e, tah chuan eng nge ni. Pathian hnenah finna te mi han dinpui ni zel tur pawn kan beisei kan sawm zel chu a ni. Hei bialah pawh chanvo neuh neuh te missionary te pawh ka sawi ta a kan nei hmasa khawp mai a. I sawi tak ang khan rawngbawlna thil ah he lai school ni piah lampangah i kan chhuah reng tih a ngai a, i mahni post te pawh a chang chuan awm hman mumal loh te pawn kan han awm thin a. I mihring taksa te pawn eng nge ni A zawh loh dawn dawn khawp te pawn chutiang chuan tih a ngai thin a, amaherawh chu Pathian i tawngtai nasa tun thlengin dam tha takin ka la awm thei zel a, tawngtai pui chhun Beisei an sawm chu a ni khang kha kan report theih mai chu ni ta sela report tur tam tak a awm a, han report sawi vek pawh ni lo a, bikinah te sawi kar lakah te pawh rem a nih chuan report zel tur a ngai ta ila a tha ang e. Zainah hian hei thu kan sawi khaw lamah chuan a ti zel ta ila ring thar te te a ni a, tin hei kan hriat thlen dan tur chuan beginner zirlai hi zirtir vel ila chutiang vel tur chu kan dinhmun a ni a, chutiang dinhmuna kan din avang chuan inbuatsaih dan te sermon hi a harsa khawp mai a, lam kawng zawng chuan awlsam te pawh a ni mai thei a. Amaherawhchu a harsa leh khawpuia han chhuah hei mahni kohhran puitlin a han kal a rawn sawi te hian a buaithlak thin khawp mai a, chuan chhur khutah thu te pawh mi hmaah te pawh han ding ngun viau viau mai la ngai a nih theih thei lo a, Pathian thu phei chu a tak si a. Chuvang chuan sa inah pawh hian a thusawi tur te, a thu an sawi tur te eng nge ni tlemin a lo naupang chhiah deuh a, hetianga a lo nih deuh nih pawn a hriat thiam dan te a awm dan te Lo thiam vek turin kan sawm hmasa chu a ni. Pathian thu chhiarin lo ngaithla u. Chanchin tha Luka ziak bung 23 Chanchin tha Luka ziak bung 23 chang 39 tanga 23. Chanchin tha Luka ziak bung 23 chang 34 atanga 23. Tin, an misual kai pakhat chuan Isua a hau a, Krista chu i ni lo em ni? Intidam la, keini pawh min tidam ta che, a ti a. Nimahsela pakhat chuan, Nimahsela pakhat chuan chhan pahin a zi hau a, Pathian meuh pawh i hau ni nge? Thuhmun rengin min hrem hi, thuhmun rengin an hrem che hi, keini zawng hrem zia reng kan ni, kan thil tih man chauh hmu kan nih hi. He mi zawngin engmah a tisual si lo, a ti a. Tin, Isu, i ram thlen, i ram i thlen hunah mi hre reng ang che, a ti a. Tin, ani chuan a hnenah, Tih tak meuhin ka hrilh a che, vawiinah hian ka hnenah Paradis-ah i awm ve ang, a ti a. Thu kan chhe tel pawn kan sa an rawn sawm si tawh se. Amen. Ṭawngṭai u. Pu Lalpa, min Pathian duh tak min hmangaih a, enkawltu vawiin hi min pek te kan hmang hle ti zel a, designer kohhran ho te min hawm tha tak mai, min pek a, i thu te puang chho leh turin kei chhar tawh miau tak hi Lalpa helai hmun thil hma rawn ding chhuak leh ta e. Lalpa i thu kan sawi tur te hmun malsawm loh chuan engtin a hmang i lo tih kan hria a, i thu kan sawi tur te nangin nungin Lalpa malsawm sak leh ang che. Hemi fapa Isua Krista hmingin kan han dil e. Amen. Bible thu chu nitinah an eng nge ni chauh zel hian chhiar vek ta ila a tha ange. Hei tunlaiah rilru thil tam tak sawi tur a awm a, hei a rawn lang ve thin a, amaherawh chu ka na deuh ber keimahah Pathian inpek te pawh a nih chu chain han sawi kan tum dawn a ni. Zaina thupui tura kan eng nge ni kan buatsaih a, kan inhawr tura kan tih chu a thupuiah chuan i ringtu nun tih hi a ni a, a Kristian nun tih ang te pawn a ngaihtuah thei chu. Hei, tunah chuan bawm phung angin han kan then ve a, hmasa berah chuan rinawmna tih a ni a, pahnihnaah chuan ngaihtuahna dik tih te leh midang te harsatna hriatthiampui tih a ni a, rinawmna tih atang hian sawi tum a. Hei rinawmna tih hi thusawi tu eng nge ni he lai pawn ah te pawn lo tar fo thin a, rinawmna tih chu vei tam tak an lo sawi tawih thin a. Amaherawh chu Pathian thu hi chu sawi hnu pawh eng nge ni a awm thei lo a, sawi hnu kan sawi hmun leh te hian keimahni ah rilru a thar rilru a thar leh thin a, chungte vang chuan in lo ngaihthlak tawh ang pawn ka lo sawi mai thei a, sawi ngaihthlak lo ang chiah pawn la ang chiah lo pawn ka sawi mai thei a, eng nge ngaihtuah a hriat eng nge ni eng lo kan dawn sum dan hi lo thiam mai turah khan beisei chu a ni. I thupuan bung hi chang sawm thu an lo ngaithla leh phawt ta ila, thupuan bung hi chang sawm thu chang har tak mai a ni a, i tuar tur te hi hau suh, ngai teh, fiah i awm theih nan, Diabula chuan in zinga mi thenkhat tan inah a phun dawn chu a ni. Tin, in ta in tan ni sawm hreawm, in tan sawm in tan ni sawm hreawmin hreawm in tuar ang, thil thlengin rinawmin lo awm rawh, tichuan nunna lalkhum nunna lalkhum ka pe ang che. Ti a, hei thupuan hi kan hemi thupui sawi tak ang khan kan sawi fawh thin a ni a, thupuan ziaktu hi tu ber nge hre chiang thei lo niin a lang a, hei Johana, chanchin Johana te te tih te a ni a, amaherawhchu hei thenkhatah chuan a chanchin Johana ziaktu pawh a ni lo ve tih te pawh a awm a, amaherawhchu a tu ziak pawh ni sela a thuken hi kan ngaihtuah ber tur chu. A ni, tih khan hre leh ta ila, chuan hei thupuan hian enge a tum tih te pawh han sawi hmasa lawk ta ila, ih thupuan zawk in a tum ber nia lam chu tih duh dah na tuar te, tuartu te Krista tana rinawm leh nghet taka thih thlenga zam lo leh chhe taka tuar tura fuih leh thlamuan leh tih chak hi a ni a. Tin, tih duhna leh hreawm nasa tak kara Krista tana thih thlenga rinawmna leh chhel taka tuar hram hram turin a fuihna te pawh a ni a. Tin, chatuanna changin Lalpa hnenah an awm kum khua tawh ang tih thlenga enge leh tuar hram hram te khan chu te chu an chang dawn a ni tih te a thuken deuh chu nia. Chuvangin, Krista kha Krista khata sakawlh leh a lim chuvei buk a nawh chi zuar Sawm nawhchi zuar zawm a hlauhawm tak meuh va, chuvangin rinna nghet taka tihchhet tihchet rual lova din a ni a, Krista tana thih thleng a rinawm taka tuar hram hram a, chutianga awm tura a fuihna eng nge ni he he thupuan hian niin a lang a, chun hung hi chang sawm thu ah khan i tuar tur te tih te, taina a khung dawn tih te. Ni sawm tih te thih thlengin tih te leh nunna lallukhum tih te kha a awm a, tah khan nunna lallukhum, nunna lallukhum a tawng hi rang deuh deuh kha thei ho tur a ngai a, nunna lallukhum tih kha an sawi tel dawn ta ila, chatuan nunna tih tur nen a inang a, tah chuan lehling tharah chuan chawimawina lallukhum tih a ni a, nunna chu Lukhum, Lallukhum tihna a ni a, eh hei eng nge chu chu a awmzia chuan eh sport man te kan awm a, hei insiamna te pawh eh kan han eng nge medal te pawh kan awrh a, tin parsi te pawh a nei chu a khatiang kha a inlo kha, khatiang chawimawn ang kha eh hemi a inlo ah chuan Stephanos an ti ta, chu chu a awmzia ah chuan eh Lallukhum tihna kha a ni a, chu chu. Chawimawina khawvel thilah pawh ni se chawimawina ropui tak ang kha a ni. Chu chu Lalpa chuan tih duh dahna eng nge ni thih thlenga rinawm taka tuah hram hram ture khan chatuan nunna an chang dawn a ni a tihna kha helai chatuan nunna a tih tak Lallukhum a tih kha helai a sawi awm chu niin a lang a ni. Hei mi rinawm kan tih ang hi thil hrang tam tak a awm thei awm a, thei awm e. Rintlak rinawm kan tih chu rintlak inhahna tlak. He rinna tih te pawhin kan sawi thei ang a, chutiang mi chu zainah hian kan awm em, kan ni em tih te mahni theuh a inzawt ta ila, mite tana rintlak rinngam kan ni em tih te ringtu nunah pawimawh ber chu pakhat chu rinawmna, rintlak te pawh nen chu khang kha eng nge ni a ni a. Tunlai chuan kan sawi tam ber pawl te pawh a ni ang a, ringtu Nunah hian rinawmna hi a pawimawh em em a, kan sawi tam ber a sawi tak ang khan a ni a, mi rinawm loh te avangin kan ram, kan kohhran, khawtlang nun te a huai thin a, a hreawm thin a, a nuam lo thin a ni. Amaherawh chu mi rinawm te, mi rinawm te an lo awm avang khan mi rinawm tak te avangin eng nge ni, kan khawtlang nun te, kohhran te, mimal nun te thleng pawn a niang chu kan lo hlim a, kan lo nuam thei bawk a, tiang chu eng nge ni. Rinawmna in a ken hmel te pawh a neng a, tin mi rinawm te bulah chuan rin tlak te bulah chuan te pawh kan thla a muang thin a ni. Rin tlak vak loh te bulah chuan tumah kan thla te pawh a muang vak thei lo a, kha chu kan hriat vek te pawh a ni a. Chuan eng nge ni he hengah te hian rinawmna kan hawnna tur rawn tum tlat ta ila, hmasa berah chuan kan hnathawhna hmunah Hei, hrang hrang kan hnathawh dai ang lo a, thil chu dawr kai, dawr kai ka tih mi hnuai inhlawh te, a sorkar hnathawh pawh ni se mi hnuai inhlawh vek tho kan ni a, sorkar hnuai inhlawh vek tho kan ni a, a tu te pawh ni se kan hnathawhna hunah hian rinawmna hi a pawimawh khawp mai kan tunlai dinhmunah. Rinawmna tel lo chuan Hei chatuan nunna kan nei thei dawn lo a, chuvang chuan ka sawi tum kha chu chiang mai awm e, kan hnathawh hmunah reng takin awm tum zel ila, tin a dawt leh chuan Kohhranah hei Kohhran hi a pawimawh khawp mai a, eng ang te nge Kohhranah hian rinna kan lantir ang tih te pawh hi sawi tur tam tak a awm thei a. Inkhawm dar hi kha dar hi chu inkhawm mai te chuan chanvo nei thin te chuan kan chanvo te ngai pawimawh ila inkhawm hruaitu, zai hruaitu kan nih chuan hmasa berah dar hi hmain kan hre hman tur a ni tih te Mahnia ka lo en mai hei Kohhran upa te hi an entawn tlak hle mai a, kan lo thlang fur hle mai tih te rilru ah chuan a lang a, an zan hi lai zan a inkhawm khan dar hi khan upa te chu kim thlap a ni. Thalai lampang te tlem in kan lo buai deuh a, hei kan vuai chah deuh vek pawn ni a lang a, tiah chuan hma pawh kan sawn zel tur a ngai ta ila, hei keini pawh sawi tak eng nge ni han sawi ta zel ta ila ring thar kan ni a. Inkhawm te pawh Mite 15 chauh kan zai a, amaherawh chu inkhawm tan hma hian an kim hman vek thin a ni. Chuvang chuan a thawktu te pawh a inthlah dah theih reng reng lo va, inkhawm hmain kan kim thap zel ta ngai a, zai pawh a tui thei em em a, theih tawpin kan zai thin a ni. Zai te kha a nuam em em a, chutiang te chu tunah te pawh hian Kohhran mite pawn kan kil vet nan lovin zai te i uar pawh theih tawpin zai a tum a then fak hi a nuam a ni tih te kha kan sawi duh a. Tin, Kohhran inkhawm hunah chuan inkhawm. Kan neih te chu chu rinawmna kan vawnhimna pawimawh tak a ni a, inkhawm lova thil kan tih tur chhuan lam hi chhuan lam zawng duh ila hriat tam a ni. Hei inkhawm lo mi inkhawm lo tih lo lak lo hi awm ve thin a, inkhawm lo lak lo hi chu inkhawm lo reng mai thin a ni. Chuvang chuan inkhawm lak lo pawh inkhawm lak inkhawm a inkhawm reng thei a, chu chu eng nge ni kan tih thinah chuan thil tha tak a ni, inkhawm reng ang u. A pak enge ni dar kar khat vel chu inkhawm hi kan nei thin a ni a, chu chuangah te chuan Pathian tana dar kar khat hlek rilru kan thinlung kan ngaihtuahna kan seng te kha a hlawk thlak hle thin a ni. Tin, kan a dawt leh chuan kan kawppui te ah hei helai ah hian ka hre chiah lova kan awm kan rawn bawn hunah chuan nupui pasal ring ring lo mi te an ni a, an ni ah chuan Thil pui tak te pawh nihna lang lo te pawh ni mai thei a, amaherawh chu eng emaw hei an bizu an kut ni vang thlah hel nen chu ih nupa inngai mi nu leh mipa inngai ka tiang a an tuisiko ta an tih kha an tam thei khawp mai a, an ni chuan ka tiang kha pui takah te pawh an ngai lo ni mai thei a, chung te chu ring lo mi te tih a ni a, ih kohhranah pawh ka inzirtir viau thin a heng te hi. Ka lampangah phei chuan an ngai pawimawh vak lo nei tiang thil vel hi tikhan a inpawt a, hming chhe hian berin a insiam a, mahni chu an inpawt zui leh tho a, chutiang te chu an dinhmun a ni a, an rilru hi mumal lo em em a, chutiang mi te chu ringtu te ah chuan an rawn hmuh beisei lo ila, beisei turin awm lo ila, thil tha lo lampang a ni a, kan kawppui te a rinawmna i vawng tlat ang u tih kha a chiang mai awm e. Pahnihna ah chuan ngaihtuahna dik i tunlaiah He ril hi hi rilru a lang lian khawp mai a, ngaihtuahna dik hi ringtute hian kan chhut a ngai hle maiin a lang a. He mihring tihah chuan mihringte ah hian tehna eng nge ni rilru chi hnih kan awm thei a, tah chuan thil a eng zawnga thlir thin te, thalaite hriatthiam zawngin positive thinking kan ti ang a, tih leh a thim zawnga thlir thin negative thinking kan awm a, a eng zawnga thlir thin leh a thim zawnga thlir thin kan awm a ni. Tah chuan harsatna te, hrehawmna te, hlauhna te, lungngaihna te, lungawina te, hlimna te hi a kawngtu mihring kut rilru kut hmanga zirin a lo ni duh khawp mai a, a ni pui khawp mai a. Dinhmun ang rau rauah a thim zawnga thil thlir thin te chuan lungngaihna enge lungngaihna tur te, manganna tur te an hre thei em em a ni. I kan hriatna Covid 19 lai te pawh khan nia la, hripui hi engtikah nge he hripui hi engtikah nge i min piansan dawn, min piansan dawn lo nih hi kan hre vek dawn a nih hi tih te a thim zawnga thlir thin chuan i an ngaihtuah char char a, amaherawh chu a eng zawnga thlir thin hi chuan he hripui hian min awm bet reng dawn lo va, he laka ka hian kan chhuak dawn, ka chhuak dawn a ni, kan chhuak dawn a ni tih ngaihtuahna kha an nei thin a. An hlim em em thin a ni. An chaw i a tui phah lo va, a tui lo phah lo va, an mut a tui lo phah hek lo va. Chutiang chu helai eng nge thlir dan chi hnih, rilru chi hnih atanga an thlir dan kha a ni a, ngaihtuahna dik an kut hrang hrang pui mawh em em a ni. Rilru dik chuan mi tam tak lungawihna turah hian eng nge lungawihna, hlimna a hmu thin a. A vawikhat chu hei hi ka chhiar duh a, zalen chanchin huan ni maw tih a tha ka ti khawp mai a, helai thu a rawn sawi hi mi pahnih hian thang an kam a, chutah chuan sakhi thang an kam a, an thang kam kha en tur khan an va kal a, chutah chuan pakhat thang a thianpa thang kha a lo per a lo per a, engmah a awk lo khan. A lo awh ṭhelh a ni a, mahse a ṭhianpa chu kha pa lo thang kam per tu pa kha, ti per tu pa kha hlim em em mai nui vur vur mai tih a ṭhianpa chuan ngaih ṭha lo va, ngatinge engvanga i hlim a, i thang kam a per a, engvanga hlim em em mai ni tiin a zawt a, a chhanna ah chuan kha sakhi dinhmun kha ka ngaihtuah a, ka hlim a ni a ti tawp mai a ni. A sakhi dinhmun a ngaihtuahna aṭang khan i A hlim a hlimpui a ni sakin nun a han ngaihtuah ve ta ila, he lai mi in kan tan thil tha lo in lo i lo ti ta sin thang te pawh kan tan lo khan bawm te rah pawh bawm te pawh a nei chu tiang khan i eng nge ni khang i khang kha lo pum ve ta ila kan tan chuan a lo awm hle dawn a ni. A ni lova he laiah nge ni ngaihtuahna thil dang a thlir ah chuan i Han awk ta sela class kha pachal ngei kha a check tui zir tur te a ngaihtuah suang tuah chuan thil awm lo kha ni miah lo a ni. Amaherawh chu Sakhi dinhmun atanga a thlir khan hlimna ropui tak a hmu a ni. Sakhi dinhmun atanga a thlir khan mihring te ah hian ngaihtuahna hrang hrang kan nei a, ih ngaihtuahna dik leh dik lo hian ih kan nun hi a kaihruaipui khawp mai. Midangte harsatna an hriatthiampui te pawh hi kan ngai em em a, eng ang dinhmunah nge an din tih te Ih hei kan kohhranah pawn tunah pawn hei keini hi eh enge ram thar hun kan nih vang pawn tual chhung mi te chher chhuah hi kan tum ber a ni a, tuna kan kohhran ziaktu Elian kan tih pawh secretary kan secretary pawh eh chakma a ni a. Kan han chhep khawp mai a, mahse tih ngaihna lutuk pawh awm thin lo va, ih a nuih a zat tawh chuan insum thei lo hetiang a thusawi lai pawh chhuak daih thin kha a ni a, amah erawh chu a inhrilh ve viau phei kha chu inkhawm pawh a taima em em a, ih amah erawh chu rawn kal lo hrep mai a, khat kha zan khat a rawn inkhawm lo a. Hei thenkhat te chu an lungawi lo an thawhpui thenkhat te pawh tiang khan an vui deuh a, enge chhan nia tih te pawh hauh mai tur a ni tih an chi te khan an ti deuh sup sup a. Amaherawh chu he keimah dinhmunah kha chuan va kal chila va chawhchhian tur a ni tih kha ka rilru a awm a, ka va kal ta a. Tah chuan an nupa khan an lo inthau a nih hmel a, hetah an nupa nun boruakah khan thil enge ni sawi nuam loh deuh te pawh kha a lo awm a nih hmel a, khatiang boruak thil vel avang khan an lo inhau a, an mithiam lo nupa kar velah khan a ni a, inkhawm pawh lo tum tawh reng reng lo kha a ni a, inhau nasa khawp mai a, kan va thleng a, an pa ber ber kha lo pawr a, ka that anga zelah ka tang mai an tih te kha a tawng dan a ni a. Amah chu a rilru tak tak pawh ni chuang lo va, khatiang dinhmun te kha a ni a, mahse chu ṭawngṭaina te nen khan kan inthlah a ti khan nge thil awmzia te kan inhrilh chho zel a, a harsat te kan va hrethiam pui a, khatiang kan va kal chih khan anmahni kan lo lawm em em a, inkhawm tum tawh nge lo kha an hmu lawkah a kar leh lawkah chuan riankhawm thlen e pangngai ta em em a ni. Midangte enge ni. Hei thawhpui te zingah hian mi tlem deuh lai khan engte kan ti ang, he mil thei miah lo deuh ang a, hei missionary te hi keimahni lo dream ka lo dream thin ang kha thil hi a ni lo khawp mai a, ih thil tam tak zir tur mihring nun hian a lo tam khawp mai a, ih tah chuan het hi a mil thei reng reng lo mai a ni. Enge a chhan pawh a mi hun a hre bik lo ni pawn an lam a, sawisel ngai eng emaw tak tak an sawisel reng mai a, amah chu vawi khat chu ti hian ka ti a bulah ka va kal chilh a, ih heng dinhmun atang hian thil han thlir ve thin teh, han thlir chhin la thil a hre thiam mai ang tih ten kan va ti ve a, an bu ve deuh hlauh hlauh a, a hnu ka ka bulah kha chuan engmah ka ti lampang kha a sawi ta lem lo va. Tun hman enge an dawng nih chu ka hre chuang lo va, amah chu mi tha lutuk a ni a, thil eng emaw kal fuh lo vang vel hetianga han tih mai te kha a ni reng a. Chu mi tak dinhmun atanga helai sakhi thangkamtu in sakhi dinhmun a thlir tum ang khan midangte harsatna kan hriat thiam pui chuan rawngbawlna Kohhran Kristian nun dan nun a him dawn a, chung tianga kan neih theihna tur chuan keimahni lam hian in hmasak a ngai a. Midangte harsatna hriat thiampui theih miah lo mite hi enge mihring nunah mihringah hian a awm ve thei a. Chuvang chuan thil tha lampangah chuan kan intih hmuh anga a tha lampang chu a ngaihtuah mi a thim zawnga thlir thin mi ni lova a eng zawnga thlir thin mi kohhran mite ringtu te ni chu kan ni tur a ni tih te kha kan sawi duh chu nia. Tin, hei kan fiamthu te sang zawng chu a huho a awm thin kan ni a. Khaw lamah te pawh kan ti ti a, fiamthu te pawh a sang thin em em a, amaherawh chu fiam fiamthu ah hian fiamthu mai nei te hi a awm thin. Harsat tam tak khawlam kawngah pawh miin an huat miah lo tura kan ngaih te hi nupa kar boruak thlenga hmun thei thil tam tak te a awm thin a ni. Kan thawkpui nu pakhat tunah chuan a awm tawh lo a, chu chu a laia a rawn awm tirin a pasal nei a rawn awm tir a ni a. Tah chuan ipte pui bana hei kan khaw piah lawk lawka mite evangelist te leh hna thawktu dang te pawh ni tho a, Marsuih pawh an RV a nih avang chuan ipte pui bana ang pawh huatna tur hi kan siam sak tawp thin a. Tah chuan an thlen kha chu mite a huat a huat loh tir a, eng nge ni an thlenna chu a ni a, chhang chhe em em mai a ni, evangelist kha evangelist pui fu a ni a, chhang chhe em em mai a ni a, amah kha nu kha eng nge ni thil ti fel thlep thlep chi, thil bawlhhlawh pawh ngai thei lo, a awmna awm tur thlap thlap anga khatiang duh chi kha a ni a, an fate kha an harh ang reng si a, thil kha awmna ngai awm ve thei lo a ni. Tiang a pakhat lo ngei em em mai a, ka i ka bulah pawh hian lo thleng tawh mahse thleng tawh lo mahse vei ka ti lo tih te kha a sawi tawh thin a. Chuan a hnu a kum kum leh ah fapa an nei ve ta a, fapa khat mang kheh a nei ta kha chuan tunah hi chuan kha mite kum nau kha lo kal se, chhung kha lo kal se ka dawt tawh ngawt ang tih ngaihdan a nei. Chutah tak chuan keimah pawh han tih hian ka ti a, midangte harsat a hriat theih pui tur hian keimahni a tawna kan tawn hriat te a ngai a, tin kan tawn hriat kher loh pawn chhia leh tha kan chhia leh tha kan hriat hmangin midangte harsatna hriat theih theih pui tur hi a thian in pe a ni tih te pawh kha kan sawi deuh nuam a, chu kan sawi chhan takah chuan midangte harsatna kan hriat theih pui tur chuan an dinhmuna kan indah chang te pawh a awm ang. Chutiang lo pawn keimahni chhiat leh hriatna hmanga ih eng nge ni ih kan ngaihtuah thiam te pawh thil tam tak a awm a ni. Hei infiamna eh a lamah kan sawi leh lawk ta ila in mi kan fiam dan bik ah te ih mi hian eng nge an lo dawn chhan ang tih te rilru nat an nat pui a nia tunlaiah eh depression anxiety tih te a tam tawh em em a chung te vang chuan mi te an lo inpil tawh an lo inpil tawih eng nge ka thei a, chuvang chuan keini eng nge ni ringtute chuan mi fiam dan chin tawk te kan hriat a ngai reng ka hriat khaw lam kawngah keimah experience atang zel a ni a ka sawi. Ih Pu Marona an tia chupa chu hei kan hre vek hle a Reverend Sir Rusian fapa Katola Hriatmute unau zinga a ni lai niin ka hria a. Kawlama civil air turin a rawn awm a, amah hi KHP chhunzawm dik tak a ni a, Mission Veng bial atanga bial KHP leader ni chunga over kha a ni a, ih chutiang chu amah a rin a nia, Kawlam panga rawn kal a, rawn awmna te pawh a rawn nei civil SDO, SDO civil a rawn awm na chung khan ih eng nge kan kohhran te pawh kha a rawn haw a, kan hmang tangkai em em a, a sawi pakhat chu kan tih ve hunah chuan an nupa tuna an nu nen a inneih hian kum thum chhung chu nau an keng thei lo va. Ih, tah chuan ih a hma pawn mite pawh ka lo fiam ve thin khawp a, a ti a. Tah chuan thian ho ten chaw kan ei khawm a, thian ho ten chaw kan ei khawm na hian thiante hian ih khatiang lampang hawi zawng khan ih fiam tur te hian ih mi an ti fo thin a, kan nuih liam pui hle thin a, amaherawh chu hawi khat chu kan nu hian nuih liam pui thei ta hauh lo mai a. Zan pawhin a that tlai vai a ni, a ti a. Chumi tang chuan khatiang lampang hawi zawng fa i nei thei lo chuti ka ti, ti e enge khatiang lampang zawng khan an tih ah khan an nu kha lo tap tlai vak thin a nih hmel a. Chuan chuan mi khatiang zawng khan ka fiam lo ta reng reng lo mai, a ti a. Chu midang te dinhmun hetah an fate an lo neih theih loh vanga Mizo te phei chu a innei hlim hlawt a, ti ve ek ti ve ek ek em tih te hi kan duh enge ni kan sawi duh dan a ni a. Chungte chu anmahni nupa nun hre miah lo, nupa kar eng nge dinhmun hre miah lo khan harsa tam tak tawngkam ah pawh eng nge ni ih kan tawngkam khat vang vek khan mite tan damna maw eh natna a thlen thei ni he tih te kha eh kan sawi duh a. Chuvang chuan ngaihtuahna dik theih te midang te harsat a hriat tlangpui an nun neih hi rilru te chuan ih eng nge ni ih kan tih tur a ni a. Ih a tawp berah chuan ih. Philippi Hungli chang riat tur hian chhiar leh lawk ta ila, a tawp berah chuan unautu a dik apiang te, a zahawm apiang te, a fel apiang te, a thianghlim apiang te, a duhawm apiang te, a thangmawi apiang te, thatna reng a awm a, fakna reng a awm phawt chuan chung chu ngaihtuah rawh u tih a ni. Helai tur hian a sawi tum ber a ni a, a lam chu rilru dik pu chunga thatna te, felna te, pawh thianghlimna vawng tlat turin Kristian nun dan tha vawng nung reng turin Paula khan eng nge ni helai Philippi khua te kha Kohhran ho, Philippi khua Kohhran ho te kha a chahna a ni a, keini pawh hetiang nun eng nge ni. Hi zaninah hian leh tum tlat la vawng reng tum ta ila, chutiang tur chuan kan insawm a, a insawm a, amah ringtute, amah hnung zuitute, amah kan hnung kan zuina kawngah hian rinawmna te, heng rinawmna te, ngaihtuahna dik te, midangte harsatna hriatthiampui chunga nun rawng kan vawn ho zo theihna turin kan thusawi te lalpan kan satan hmang sawm rawh se. Zaina Pathianin kan thil pek an lak khawm kha che 380, 380 a ni e. Pathian fakin kan zai ho hmasa a number 525. Lal Immanuela ram zauh tur leh hming tana zo ve turin mifing leh remhria ten an daih zo lo kan chungah kal kan ta 529 Sanga sawrkar Lalpa tawngtaina in.